Awle tunah chuan mi thar lawm luhna hun hmang tur leh thu sawi turin kan leader Pu Lalduhawma i lo sawm ang u. Pu Chairman leh helai bial viltu Pu B Lalchhanzova ka mirin ber te zinga mi eiru lo tur leh Pu Vanlalsailova Mizorama tlangval to ber ni chunga che sual miah lo. Pathian ṭih mi ei ru lo tur chiang sa ka team tur zinga mi a ka duhthusam leh kan block hruaitu te, kan unit hruaitu te, kan frontal te Inzavaiin chibai ka buk cheu a, vawiinah hian Zonu lam hmel kan hmu thahnem a, hei hian min tilawm leh zual a ni. Chutih laiin bial chhungah chhiat tawk chhungkua kan nei a, kan rilruin a hre reng a, Pathian malsawmna leh a thlamuanna duhsakna kan hlan a ni. Vawiinah hian min tihlawm deuh mai chu kan bial viltu pocket money in an pai kha a ni a, hei hi hei kar tin mai hian kan WhatsApp group ah hian Zonu inhlawhfa lai te, thalai te, unit te an inhlawhfa lai, sum an tuak lai, Hlim taka zpm hla sa chunga hnathawh kawr ha chunga ni sensa hnuaia mi lo te thlawh hlawh a, chutianga sum tuak lai chu hmuh tur a awm reng a. Hei hi party dang ten an tih ve ngai lo leh an tih ve theih hauh loh a ni. Kalphung thar hi kan party-in tun atang hian kan nunpui a, zpm hian culture hran a nei ni tih hi a chiang hle mai a. Hei nizanah khan ka lo hawng a, midang bial hlir hi ka fan sak a, khawnge ka bial ka han tlawh ve zawk thei ang ka ti a. Nizan dar sawm velah in kan rawn thleng a, chutah pawh chuan kan unit ten sum tuaka inhlawhfa a an tuak chhuah vawiina Pu Chhanzoa dawn ai tam daih kha nia kei chuan ka dawn ni ka han dawng ve bawk a, hei hi kan culture mawi tak a ni, a Mizova a Kristian bawk a, a lawmawm ka ti. Tin, tunhnaiah hian thil danglam Mizoram politics a lo lang a awm a, hei opinion poll mi thenkhatin an han ti a, tute nge titu te hi kei chuan ka hre ve lem lo va. Chutah chuan mi an va zawh khan tlema kum upa lam deuh an nih chuan politic tuinu An la dai thuk hle tih a hriat a, an awmna party ah pawl ruihchilhna in a la zem buai hle. Kan kum upa te zingah chutiang chu eng emaw zat an la awm tih a ti lang a. Chutih rualin thangthar te zingah erawh chuan kalphung tih danglam duh, danglamna thlahlel thil thar duh Chutiang Paul a chilna in a tih buai loh Thangthar zingah chuan an tam hle tih kha a lang chiangin ka hria. Chuvang chuan heng kan thalai rual te, kan thangthar te zarah hian kan ram hi tihdamin a awm mek niin ka hria a, an chungah hian lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, tunlaia thil langsar tak dang pakhat chu keini zpm te hian sorkar kan inrin ai mah hian kan unau party dang te hian zpm sorkar hian ring zawk niin ka hria a, chu chuan a ti mang anga a ti buai hle a ni. Keini hi kan buai lova party dang te An buai a, kan va tih buai phei chuan ni lo a, amaherawhchu chu min buaipuina lamah hian an buai hle mai tih a lang a. Tunlaiah hian zpm beihnaah chuan Heroda leh Pilata an inthurual ang mai khan party thenkhat chuan inthurual hle a, media lamah pawh min bei ngawrh hle a, hmanlai thuhlui te pawh ni seng vawi suam vawi sawm chuang te an post nawn peih a ni. Chutiang chuanin beih kan tawk viau a. Amaherawh chu kan party hian beih kan tawh nasat poh leh lehlamah hian malsawmin kan awm a, mi lainat leh khawngaih kan hlawhting mai ni hian a lang a, heng karah hian kan pung zel tho a ni. Hei nuin nau a neih dawn chuan sehsam a awm a, na tuar loin nau a hrin theih loh a ni. Kalphung thar mipui sawrkar hi zpm naute pai a ni. Kan hrin hun a lo hnai ta a, a sehsam kan vei mek a, na te pawh kan tuar ve tur reng a ni. Candidate tur mi tha kan ngah a, mi uiawm tak tak kan party chhunga mi te, a pawna mi te seat in a daih loh an awm. Chulaiah chuan Thenkhat chu rilru hliam deuh te pawh kan nei a, amaherawh chu a dam mek zel a. Vawiinah hian zpm party chhuahsan duh khawp a ngaihdan siam chu zungchala thliah tham lek an lo ni ta a. Heng te hi chu nau kan hrin dawn chuan na kan tuar ve tur a ni. Tin, bial zawng zawng hi a tha vek seng lo. Bial sawmli hi la ta ila, opposition awm loin rorel ta ila kan ram tan a tha kher lo vang. Chuvang chuan bial thenkhat te chu bial tha vak lo kan tlak ve na tur te pawh a awm bawk ang chu mawle. Chung te vanga a pumpuia sorkar dawn lo anga min sawi phet tumtu te hi an awm reng a. Amaherawh chu kan pung zel a, tunlai hian kar tin hian Member thar kan nei zat kan record thar ta a, a hma lam khan record nachang kan lo hre lo uiawm ka ti a. Tunah hi chuan a tlem berah kar tin hian member sang chuangin kan pung reng a, a chang chuan sang hnih kan han lehpel bawk thin a ni. Tiang chuanin kan pawl hi Pathian malsawmna dawngin kan kal zel a, hei vawiinah pawh helai bialah Mi thar 121 an hming nen lam hei inziak fel thlap mai a, kan Block Secretary hi fel viau a nih kan ring a, hetah hian a ringhlel tan pawh enfiah theih a ni. Chung mite chu kan zingah an lo tel thar leh ta a, heng mite lakhawm tura thahnem ngai taka inthawh zar a ni a, inthawh rim rah kan seng mek a, inchungah lawmthu kan sawi a. Tin, Zorama thil thar lo lang leh chu tun hma khan mahni awmna party-ah tui tawh lovin, hruaitute pawh kan rin zawng ni tawh lovin, Pathian leh mipui hma'n thutiam pawh lo phatsan tawh thin mah sela, Pawl chhuahsan kha mi rinawm lo chan kan chantir tlat avang leh policy-a rinawm tur ni loa party-a rinawm tura Kalphung hlui zirtirna kan dawn miau avangin tui lo chung chungin rilru chhuak duh tawh siin taksa erawh chu kan duh lohna party-ah a awm hram hram thin a, min zuanglawr min ti ang tih hlauhna tein kan tui lohna pawlah kan la awm hram hram a, vote thlakna pawha kan thlak tawh loh hnu thlengin Pawl chhuahsan nih hlawh kan hlo avangin mi tam tak kan awm thin. Tuna erawh chuan mihring mitin hian dik nia hriat kawng a zawh hian a mut a tui ber, a mumang a tha ber, a chawi a tui ber, a hrisel nan a tha ber. Hei Kristian nihna dik tak a ni. Dik leh tha nia kan duh leh kan thlan Tih lan ngam hi Mizo nihna a ni a, ringtu dik nihna a ni tih hi tunlai politic harh tharna hian a rawn keng tel ta a. Chutiang harhna chang mi huaisen an thinlung ina a duhna kawng Zawhpui ngam a ti lang ngam mi 121 te hi lawm takin kan lo lawm lut a ni e. A dawt leh a kan sawi leh lawk duh chu hei tunlaiin Uniform Civil Code bjp sorkarin introduce a tum mek a, hei hian kan lu a tihai tlang hle a ni. Hemi lakah hian special provision kan nei a, kan him nia inhria kan awm bawk a, him lo nia inhria kan awm bawk a. Article 371 G hi enge a nih chiah han sawifiah lawk ka duh a. Sangkhazakua 84 Delhi atanga ka lo chhuah tirh te a thla thumna March thlaah Pi Indira Gandhi-in Pu Laldenga be turin London-ah min tir a nih kha. Kar khat dawn ka cham chilh hnuah India nena an inbiakna tawp tawh hnu suihzawm lehin India sorkar laka mnf ina a demand neih sa eng emaw zat chu revise a ni a. Ka inrawlh hreh hle a, amaherawhchu Pu Denga'n Min ngaihtuahpui teh a ti a, ka ngaihdan min zawh ve zel avangin mnf te demand turah khan a inthlahrung lutuk lovin kei pawhin ngaihdan ka thawh ve viau a ni. Tichuan an demand hlui chu en nawnin demand 17 ah kan chhuah a ni. Chu demand 17 chu ka rawn hawn a, Prime Minister hnenah ka theh lut a. Chumi sawi tur chuan Pu Laldenga chu London atangin Delhi ah kan la lut ta inbiakna a awm a ni. Khatih lai kha Congress President ka nih lai leh MP ka nih lai a ni a, remna palai hna thawktu ber a ka awm ve lai a ni. Kha kan point 70 zinga kan ngaih pawimawh em em chu special provision a ni. India hnuaiah kan hnam pasal tha te zalenna sual mek an lo haw dawn a, state danglam deuh hlek special provision a nih tal loh chuan harsa an ti a ni. India ram state hrang hrang hian special provision hian lo nei thluah hlawm bawk a, kan dil ve a ni. Tichuan, chu inremna thuthlung ang chuan Parliament-ah India Constitution Amendment Bill an rawn introduce ta a. Tun hma India Constitution a la chuang lo 371G a lo lang ta a. He Amendment Bill India Parliament-a put luh a ni a, lungawi taka duham taka lo vote ve tu zinga mi kha ka ni. Tichuan, kan sawi lai khan innialna a chhuak a. Parliament hian eng dan pawh Mizote sakhaw biak ngai maw? A, kan hnam nihphung kan culture te kalh zawngin dan a lo pass a nih chuan chung chu Mizoramah hman ve a ni lo ang tih kha a ni mai a, 371 G chu thil dang pawh a tel a. Kan sawi chip chiar lo vang a, Pu Laldenga te khan an pawm thei lo va ni. Tah chuan a chhan chu he 371 G hian inremna ziah a ni hma a Central dan lo awm tawh sa te huap lo vang tih a ni tlat a ni. Inremna kan nei hma a Central dan Mizorama hman mek kha Eng eng te nge awm tih kha an hre si lo a ni. Chuvang chuanin Pu Denga khan a duha va kal leh teh Chavana hnenah chuan hei chu kan pawm thei lovang a ti a. Home Minister Chavana hnenah khan ka va kal leh a. Tichuanin Eng dan dan nge Mizoramah tunah khian hman mek a awm kan hre si lo va, a huap dawn si lo va, dan thar siam chauh kha Mizoram hman loh tur a nia, dan awm tawh sa huap lo angin ti bawk si a, dan awm tawh sa hi a list min pek a ngai a ni ka va ti a. An buatsaih tir zung zung a rei lo te a min hawn tir nghal a. Chu chu Pu Denga hovin kan han thlir kan han thlir a, pawi a awm loh hi mawle kan ti a ni. Mizoram tana tangkai hlir nih hi kan tan hnawksak a awm lo a nih hi kan ti a ni. Khatih lai khan kan hriatna a thui tawk lova Indian Forest Act hi lo do dal ila a that teh reng nen tihna chang kan hre lo. Chutah chuan a mawhphurtu zingah kei pawh ka tel ka pha lo. Engpawh ni se khatih laia Central Act Mizorama in force a awm hman lai mek reng reng a kha pawi awma hriat a nih tak lo vang khan mnf te khan kan pawm thei e an ti a. Tichuan Chavana hnenah ka va hrilh leh a lawm hle a. A hnun ah khan Pu Denga'n min ko leh a, Ngawi teh Pu Duh, Central dan ding lai kha chu Pawisawi awmin a lang lo tak na a, vai hian phakar em mai a, agreement kan sign hma Parliament a Constitution Amendment siam a nih hma hian Central dan hi an hnawh luh belh teuh hman a nia, an phakar an chhuah chuanin an hnawh lut teuh mai ang a fel lovang a ti leh a. Tichuan min tir leh a ni. Ka tih lai khan Home Ministry leh Pu Denga te inkarah khan hna dang pawh ka thawk hman bang lo. Kha palai hna kha hna pui berah khan kan nei a, midang min puibawmtu te an awm thin bawk a. Tichuan, Chavana hnenah chuan Central dan dang hi Parliament-a kan Statehood Bill input lung hma hianin inhnawl lut ang tih an hlau a ni ka ti a, a lungawi lo khawp mai a, min va ringhlel em em ve. Tuna a ding lai engmah pawi a awm lo kan ti a, a dang a rukin a hnawl lut ang han intih zel te chu a inrin loh a inrin loh thlak em mai a ti a. A thin kha ur ve deuh a ni. Mahse nge ramhnuai atanga lo lut tur an ni a, rinhlelhna in an khat a ni. Chuvang chuan an rinhlelhna kan tih bo a ngai ka ti a, a dan dang chu kan naw lut lovang ka ti a mache a ti a, e va lawmawm ve ka ti a, ngaihthla takin ka hawnga Pu Denga hnenah ka va sawi a, e va lawmawm ve ti ve mai dawn maw ka ti a. Dan dang an hnawh lut lo ang tia Chavan in a sawi ringawt ah kan inghat thei lo lo ti leh a, buaithlak khawp mai a, statement siam rawh se Parliament ah a ti a, kan session lai a ni bawk a, ka phei leh a, Home Minister hnenah chuan dan dang Mizoram ah introduce in tum loh thu statement i siam a ngai, a har lo min siam sak mai rawh ka va ti leh a, a lo rem ti leh a. Tichuanin he 371 Z hi a lo piang ta a ni. Kha kha history a ni a, hemi a buaipuitu zingah hian a dam chhun ka ni hial tawh mai thei e. Hemi chungchangah hian inhnialna pawh a awm fo thin a, kan inhriat siak a, a buatsaihtute zinga mi hei dam an la awm a, i zawt teh ang pawh hi kan inti lem hlei lo va. Kan chai nasa nia dik chiah chuan. Tichuanin heng Central dan kan tana tha lo tur lakah hi chuan hei hian min veng a ni. Amaherawh chu keini ramah hmang lo mahsela a dang zawng zawngah an hman chuan a buaithlak khawp ang. India ram tan hrim hrim UCC hi a tha lo a ni. Tin hlauhawm deuh mai awm chu Kashmir Special Provision 371 bjp sorkar hian an paih tawp mai ni. Keini kan 371 G hi min paih sak lovang tih hi sawi theih miah loh. An duh phawt chuan Parliament in amendment hmangin min paih sak daih thei. India ah hrim hrim hian Zofate kan him em em lo. Tuna kan awm dan aia him lo zel hian khulama roreltu a zirin kan awm thei. He kan inhumhimna neih chhun tuna kan han changchawi viau, kan rama hman a ni ve lovang tia kan han inthlawmuan lai hian hnawksak an tih ni a thlen chuan min paihsak thei. Kan inner line regulation pawh hi min paihsak thei, paihsak theih vek a ni. Chuvangin Pathianin kan hnam hi Min humhim kan ngai kan tawngtai a ngai hle a. Chutiang chu a nia, Mizo eh India ram tana tha lo deuh tur Citizenship Amendment Act pawh kan vaia kan do dal laiin mnf unaute chuan an MP in Parliament ah a thlawp thu a sawi mai a, a pawi kan ti a ni. Bjp chakna te, Congress chakna te, AAP chakna te hi zpm in innghah nan kan hmang ve lo. Kan ram develop na tur leh kan hnam a himna tur hi Pathian rinchhanin Pathian a nghat chungin keini hi chu kan awm dawn a ni. Tualtho party a that em em na chu khulama roreltute tu pawh lo ni sengin kan ram tana tul chinah chuan thianah kan siam mai thei a ni. Amarawh chu an pawl han nih te, an zawmpui peng han nih kher te hi Kan zalenna paihna a ni a, mna pawh hian bjp hi zawmin NDA ah hian member ah lut lo sengin CAA khan vote pui miah lo vang. Mahse khatah khan an awm tlat avangin an do dal ngam lo a ni. Tiang hi a ni a, chuvang chuanin zpm hi tualtho party dik tak a ni a, tu national party mah chakna hi kan ring dawn bawk hek lo va. Kan innghat dawn bek hek lo, kan Pathianah kan innghat dawn a ni tih kha kan sawi pah duh bawk a ni. Awle hei, zpm hian policy lian pui pui kan nei a, economic lama kan goal a awm a, administrative reform lama kan goal te a awm a, political goal kan nei a, Thlarau lam goal, Mizoram politics ah Pathian ram lo thleng rawh se tih te kan nei a ni. Chung zawng zawng chuan kalphung thar mipui sorkar a tinzawn vek a ni. Mi tam takin zawhna min zawt thin a, eng ang takin nge kalphung chu a thar dawn? Eng angin nge party sorkar chu in paih anga mipui sorkar chu a lo pian dawn? In sawi thiam leh lo min ti fo. Kan sawi thiam a, kan sawi zing lutuk. Vawiinah hian kan sawi leh dawn a ni. Chu chu kan sawi theih chin chin kan sawi ang. He ka sawi turah hian hei chu kalphung thar a ni reng mai tih tur tam tak in hmu ang. Hei chu party sorkar a ni lo, hei chu mipui sorkar a ni dawn tih tur tam tak in hmu ang. Khat atang khan kalphung thar mipui sorkar chu a chiang mai ang. Pakhatna chuan kan ngaih pawimawh em em chu corruption do a ni. Corruption hi kalphung thar hmangin kan do dawn a ni. Kan hmanrua tur chu pakhatna Valupa Council kan nei a ni. Party dangin an nei lo. Communist Party te chuan an sorkar an party kal sual tur veng turin Politburo an nei a ni. Chutiang deuh chu kan nei a ni keini hian. Congress sorkar khan Ethics Committee an nei a, rei an ngai thei lo, a tawp ta mai. Tuna mnf sorkar hian Spiritual Committee an din leh a, Vawikhat pawh an thut khawm kan hre lo ti hian sawi rik a awm leh tawh lo. Keini chuan Valupa Council kan nei a, anni hi whistle hamtu tur an ni a, kan party a ni emaw, kan sorkar a ni emaw strict takin min ham sak ang a, chutah chuan kawng dik lo zawh ni an hriat chu thurawn ten penga an havin an zilh ang a. Chung pawisa lo chu an nihna atanga paih thlengin kalpui a ni dawn a ni. Chuvang chuan veng tu nei kan ni a, hetiang ang system neih kan nei avang hian zpm chu a lo sorkar pawhin Val Upa Council te mitmei veng reng renga khawsa tur kan nih avangin kalsualna lakah kan him bik a ni tih kha han ni phawt sela. A dawt lehah chuan Mizorama kan kalsual thin te chu Chief Minister lal lutuk hi a ni. Chief Minister in portfolio an ngah em em a, budget ah demand an han theh luh pawhin Chief Minister demand hi a tam em em bik thin a ni. Department sum tamna apiang a hmui hmui a khatiang kha CM hian a kuah bet ṭun mai a. PWD te phei hi chu a hmingin midang rei lo te an han. Khawih tir ve zawk thin a an chhuhsak leh zel. Vawiin thlengin PWD chu Chief Minister portfolio nghet takin a bet tlat a ni. Hetianga portfolio nei Chief Minister hi keini system ah chuan a awm ve lo. Kan Chief Minister chuan Works portfolio a nei dawn lo. Helai hi ka sawi chiang duh. Portfolio a nei dawn lo ti ringawt a ni lo. Works portfolio Development Department a khawih ve dawn lo tihna a ni. Chief Minister in a khawih loh theih loh portfolio hi a awm hran ve a, khang zawng zawng kha a huam lo. Tuna kan kal dan anga sum tamna apiang Chief Minister in a chanpual a, a hui bet zel ang hi a awm ve dawn lo a ni. Chu chu kan kal dan tur a ni. Hei kan sawi thui hret duh chu tun hma atang khan ZNP khan kan manifesto ah hetiang hi kan lo nei sa char char a, vawiin thlengin kan chhawm chho a ni. Tin, kan kalsualna dang leh chu Chief Minister hi party president a nih kawp thin vang a ni. Party lam duh tawkin a thuhnuai a dah a, Sorkar a dah bawk a, thuneihna zawng zawng mi pakhat kutah a luang lut a. Khatah kha chuan an intlawn siak a, Pathian ang deuh thawiin an be mai zel a nih hi kan hmuh ziah hi. Session-ah te pawh Minister hianin tih ve thei an nei miah lo maw ni tih mai turin kan Chief Minister ropui tak zarah chuti kha ti tih a ni fai vek zel. A ngaihthlak pawh hi a hriam. Chief Minister ni nat ni ni ve ta ilangin kan Minister ten kan CM a zarah ti ti ta mai se ka duh dawn lo reng reng kei chuan. Kan Minister te khan an mahni pualin thil an ti ve thei tur a ni. Chief Minister punna lai te chu awm te chu awm ve bawk ang chu. A zawng a za a kan Chief Minister a ropui tak zarah chuti kha ti a tih fai vek te hi kan culture ah kan nei tawh a ni. Tichuan thuneihna zawng zawng mi pakhatin a chelh tlat a, corruption kha a hnai ni tah khan hei kan duh loh. Chief Minister chauh ni lovin Minister dang zawng zawng pawh party ah elected OB nihna an chelh ve dawn lo a ni. Kalphung a hrang ti ru. Kha ba kalphung thar a awm chuang em ni? In sawi thei lo hi an ti an ti a. A dang leh ah chuan kan hau tak dawn lo a ni. Austerity measures hi nasa takin kan kalpui dawn a, tah chuan Minister leh mla ten hma kan hruai ang. Sorkar hnathawkte leh midangte kan phut hmain keimahniin hma kan hruai ang. Mla ten car sorkar sema an leisak ang thin hi tih tawp a ni ang. Tin, facility hi ennawn a ni ang. Entir nan tunah hian ka hriatsual loh chuan fourth grade hi Chief Minister in paruk a nei thei a ni. A zat ve kan paih ang pathum a tawk. Khatiang zel khan midangte facility pawh kan ti tlem dawn a ni. A rawn leh ah chuan corruption do nan chuan Lok Ayukta tih chak a ngai. Lok Ayukta hi a hmingin an han din ve a, amaherawh chu investigating staff ama ta pakhat mah vawiin thlengin a la nei lo. ACB an hman hawh tir a, ACB te thununtu, transfer and posting khawihtu, an ACR ziaktu chu midang daih an ni. Lok Ayukta hotute chu an tan mikhual ang chauh an ni. Awmzia nei lo. Chuvang chuan kan sorkar atanga niza chhunga kan tih tur te, kum khata kan tih tur te, kum leh a kan tih tur te a tlangpui thuin kan duang sa ve a. Niza chhunga kan tih tur zingah khan Lok Ayukta thuam that hi a tel a ni. Chuvang chuan Lok Ayukta hi hnathawk theiin kan siam ang. Vawiinah chuan Lok Ayukta hi a hlauhawm reng reng lo. Mi corrupt tan Mizoramah hian hlauh tur a awm lo. Lok Ayukta ina CBI in hei chhui rawh se ti a Mizoram sorkara a theh luh ngei pawh Mizoram sorkar hian a phal lo zel a ni. Chutiang sorkar hnuaiah chuan Corruption hi do tak tak theih a ni hauh lo a ni. Chuvangin Lok Ayukta hi kan thuam chak ang a. Hemi atang ringawt pawh hianin mi pamham te chu an ṭi nghal dawn a ni. Tin, CBI ko luh kan sawi thenkhat in sawi suh u, mi tam takin an vote loh phang chu min ti. Mahse kan PAC ah kan sawi tawh, huai takin kan sawi ngam tur a ni kan ti a ni. CBI ko luh hi a chhan chu kan police te kan ring lo tihna a ni lo. Amaherawhchu Mizo leh Mizo inchhui hi a harsa a ni. Mizo in Mizo vek kan han chhui a, Sunday School kan han kal tlang leh a, a buaithlak tlat. Chuvang chuan Sunday School kal ve reng reng lo tur hi rawih mai tur kan ti a ni. India ramah hian state tlem te CBI ko luh phal lo an la awm a, chung zingah chuan Mizoram Christian state kan la tel a, a zahthlak a ni. Chuvang hei chu kan ko lut dawn. Hemi avanga min vote duh lo chuan min vote lo mai rawh se. November thla ah hian tha duh nge tam tha lo duh kan buk dawn a ni. Eiruk hi awm zel rawh se ti tuk te nge tam, eiruk hi tih tawp ni tawh rawh se, control ni tawh rawh se ti tu ei nge tam kan buk dawn. Eiruk duh zel tam An la tam zawk leh kan tuar leh chawrh chawrh mai ang chu. Chu chu a ni kan hma kan buk tur hi ni. Keini chuan kan koh lut dawn. A dang leh chuan Right to Public Service Act 2015 hi a tak taka hman kan tum. Chumi awmzia chu sorkara thil kan va dil application te entir nan motor i lei thar a hming thlak ngai a tih ang reng te, i hralh a hming thlak ngai tih te a thil dil chi reng reng hi Department hrang hrangah hian rei tak tak a in pending thin a, hmelhriat tha nei lo tan chuan a har em em a, file a chho lam um a ngai a, a chhuk lam um a ngai a, a thang rei thei em em. Mipui tan tun dinhmunah kan sorkar hi dawr a hrehawm a ni. Hmelhriat leh sawipuitu nei lo tan sorkar office hrang hrang hi dawr a hrehawm tlawk tlawk a ni. Hemi hi a reh theihna turin Kan application thehluh te chu thehluh atanga ni chuti zat chhunga chin fel tur tih kha a chi hrang hrang kha bituk a ni anga khang office te khan an bangah an tar tur a ni mipui te hmuh theih turin. Tichuanin hmingthlak kan dil chuan a form kan thehlut anga kan haw hmak ang tumah biak ngai lo, tumah hmuh ngai lo, thingpui va saw ngai lo a hunah an rawn ti fel mai ang. A huna an tihfel loh chuan RTI a Appellate Court a awm, Authority a awm ang hian an chung hnenah zualko theihna a awm a ni. Tin, simplification kan ti, sorkar kalphung hi ti awlsam kan duh. A khirh lutuk, mipui tan hriatthiam a har. Online a sorkar kan dawr theih dan tur kan ti tual tual tawh dawn a ni. Online a tam chuan corruption a bo mai ni. Hmel in hmuh awm loh chuan file kal muang lutuk te pawh file tracking device a awm a, introduce introduce kan duh ve. Tin single window system an tih te pawh hi engtikah maw chuan introduce ve kan tum. Chumi awmzia chu a revenue ah inhmun thilah kan kal ta a. Revenue a ka chin fel vek tawh hnuah pawisa deposit a ngai a, bank ah va kal leh rih a ngai a, police lama verification ti turin kal leh a ngai a, chi hrang hrang kha thil pakhat ah khanin department hrang hrang dawr kual ngai hi tam em em a ni. Chutiang ang chu a awlsam theihna turin pindan pakhat ah Khatiang khawihtu kha kan dah khawm dawn a ni. Single window ah khan tei tei ngai lovin khata kan va tih khan kan mi dawr tura te tah khan dawhkan hran theuhin department an lo awm sang an aiawh. Tichuan an lo clear mai ang. Khatiang chi te kha tunlaiah chuan single window system an ti kan tih theih hun a awm ve ang kan ring. Restricted tender hi Kan ti tawp dawn ti ila kan uar lutuk deuh mai thei. Restricted tender ti tur chuan chance neih a har em em a ni. Restricted tender ti tur chuan midang contractor zawng zawngin an thawh theih loh, khawl pawh an nei ve loh, manpower pawh an nei ve loh, a tha chung chuang chauhin an thawh theih a niin restricted tender a thiang. Emergency tui lian te, lir nghing te, tlang kang te, Kangmei te, khatiang hripui te eng eng emaw tender pangngai anga han tih chhunga mihring nunna in a tawrh hlauhawm si, hmanhmawh thil tak tak a awm khan restricted tender a tih theih leh a ni. Chutiang chance chu kan hmu a nih chuan dan ang thlapin keini pawhin restricted tender chu kan ti ve mai ang. Chutiang ang a awm lo chuan restricted tender tih ri hi kan hre khat ngawt tawh ang. Tender reng reng chu a pangngaiin a kal tawh dawn a ni. Hei hi kan rama sum tam tak a kal liamna a ni. Hei hi tih tawp kan duh. Thufing bung 28 chang kua lehlin thar kha kan en chuan dan ngaithla duh lova hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh ten awm a ni tih a ni. Tawngtai reng si, inkhawm reng si a ram dan bawhchhe chunga Engmah emergency a nihna awm reng reng lo a, tender zawng zawng restricted a han tih zel mai ang te hi Bible in a sawi dan tak kan sawi duh chuan an tawngtaina pawh ten awm a ni tih a ni tawp. Kan ti ve tur a ni lo vang. Tah hian i chiang ang u, kan danglam bik a nih chu. Tin, beneficiary selection hi Congress in NLUP dawng turin engtin nge a tih? Mnf in SEDP dawng turin engtin nge a tih? An party in pek phawt a ngai zel. Party base in vote zawn nan an hmang a ni. Kan zinna kan public meeting a an lo kal ve avanga SEDP dawng tur atanga an paih leh tak sawi tur kan hre fo. Kolasib lama nula pahnih MR a thawk thla min lakpui avang ringawt an ban pawh ka hria. Party sorkar a nih chu party line in sorkar hamthanna dawng tur an thlang thin. Keini chuan party sorkar hi kan ning ut ut tawh, mipui sorkar kan duh. Beneficiary thlan tur a awm chuan a thlangtu tur selection committee Party hrang hrang aiawh NGO leh Kohhran aiawh awm kan din ang. A line department te nen mumal takin an thlang ang. Party angin kan kal dawn lo. Tin, hna lak chungchangah mahni party mite sorkar hna a an luh theihna tura eng eng emaw a thlangtu tur board phuah chawp ang te hi kan ti ve dawn lo. MPSC kan nei. MPSC hian daih lo deuh anih pawhin kan thuam chak mai ang. Hman deuh khan kan hotupa in zingah lo leng a, E Pu Duh hei ka fanuin ka pa mnf ah in pe ve mai rawh. Sorkar hna ka hmu dawn lo tak ngial, ka kum a over trep tawh si. Exam ah pakhatna ka ni zel, political qualification ka nei lova, i zpm lutuk avangin min hnawl zel a. A mnf ve mai rawh min ti a, hei ka rilru a na khawp mai rawn ti a ni. Chu chu lawm party sorkar chu. Police atan an mahni veng tura an duh hauh loh kut vung ber bur te pawn la mai ni. Zirtirtu atan an mahni fate zirtirtu atan an duh hauh loh tute fanu a nih emaw avanga an lak an tam. Kan sorkar hna quality hi a chhe tawh lutuk tunah chuanin. Party qualification a thun an tam lutuk. Heng te hi kan tih ve loh tur a ni. Tin, decentralization kan uar ang. Tunlaiah chuan decentralization an ti mai tawh lo, communitization an ti hial tawh a ni. Nagaland te chuan an kalpui tawh a ni. Ka sawi thui hman lovang heng hi. Village Development Committee te awm ang a, Block Development Committee te awm ang a, District Development Committee te awm ang a. Khatah khan mipui huap thei ang berin ruling party chauh khawih tur ni lovin party tin te kan awm khawm ang a, ram tan rawng kan bawl ho ang. Chu chu kal dan tur a ni. Tin, chumi chungah chuan Monitoring Board a awm ang, a hming chu engpawh phuai la. Chu Monitoring Board chu a Chairman tur chu Chief Minister a ni. Member-ah mnf aiawh a thu ve ang. Congress, bjp, PC aiawh an thu ve ang. Kan tel tir ve dawn keini chuan. NGO aiawh an thu ang, Kohhran aiawh an thu ang. Eng nge a thawh ang? Kan rama project hnathawh en diktu tur a ni. Sum hman dan te en diktu tur a ni dawn Monitoring Board hi. Tah chuan. Tunah chuan contract reng reng a hun tiama zawh tum lo sa hian a tir atangin a contractor leh Department officer leh a changtu minister hian inthurual sa emaw tih turin a awm a ni kan ramah hian. A hun a zawh hi project a vang ta lutuk. Hun pawh sei a ni zel. Chu chuan development a ti muang mipuiin kan chhawr harh phah. Hun pawh sei a nih chuan original estimate revise ngei ngei a keng tel zel. Nuai za zawh tur a tir a an tih kha nuai za thumah te zaliah te kai thei. Kan ram sum a hek em em. Hei ringawt pawh hi an ti tawp ilang. Zpm chuan sum an va ngah ve aw min ti ang. Arvind Kejriwal-a Nikuba Bangla thingpui kan in dun a, kan titi dun a, thil tam tak kan sawi dun a ni. Engatinge Kejriwal-a hian sum a ngah hle tia zawhna chu ka ngah aw zawng lo. BJP-in hrek chikimin min hrek a, sum ka nei lo. Mahse ka neih chhun ka hmang dik a ni tih a ni. Mla fund theuh theuh inzat theuh theuh kan hmanna hi a lang tam hlei em? Sorkar sum hi Kohhran sum anga dik taka kan hman chuan lo daihsai lutuk chu chu a ni. Chuvang chuanin he Monitoring Board hi ka duh dan chuan Quality Control Division hi Chief Minister Office ah attach ka duh a ni kei chuan. Quality Control Division hi vawi hnih PAC Chairman ka nih laiin a hmunah kan tlawh tawh. Mi hnathawh en dik a, bitumen quality a dik lo, rawra quality a dik lo, rod quality a dik lo, cement quality a dik lo, engkim an va en dik a, an ziak ve bawk, chhah pui pui. Enga mah hian an ngai lo a, dustbin ah an paih mai mai nen tih a ni. Keini division hian hnathawh pawh kan chak tawh lo. Kawng ro kan su lo an ti a ni. He mite quality control a division top kan nei a, Chief Minister in direct a control theih tur, he monitoring board kalna apianga kal ve nghal thei tur, chutiang a dah chu ka duh khawp mai. Tichuan quality kan control nghal ang, contractor a zawh hun tura zo lo chu he board hian a va en ang a, hrem tlak a tih chuan kan hrem ang. A harsatna tawk a ni hrethiam ang u, thla thum i pek belh ang u an tih chuan kan pek belh ang. Revise sak tlak a ni lo an tih chuan cheng khat pawhin kan revise sak dawn tawh lo. Amaherawh chu he committee hian a estimate hi lo fuh lo deuh tak a ni hi a, tlem chuan nuaih nga te chuan i revise sak ang u miang an tih chuan mnf te Congress te ho nena an lungrualna a nih chuan NGO te nena tha an tih tlan a nih chuan kan revise sak ve chauh ang. Chutiang a nih loh chuan kan ramah induhsakna u chuak kan ram sum ti hek ang chi hi a awm kan phal ve dawn tawh lo. Hrem ngai chu kan hrem dawn. Black list ngai chu kan black list dawn. Chung te chuan lawm ni kalphung thar chu thar khawp ang. Hei kan ramah hianin Enge ni? Lei chim ringawt pawh dar zo kai vawi hnih a chim a, Tuirini tlawng lengpui vawi hnih a chim a, Bairabi kai a chim a, Buarpui kai a chim bawk a. Lengpui a chim bawk a, airport. A van nei nei an i hlawhhlawh an la tang leh bawk a. A dik lo a ni ti ru hei chu. Zoram mipui te u a dik lo a ni hei. He mite in la campaign pui fo dawn em? Kan ram hian ti na ni. Ti dam ngai. Tichuan keini chuan party a rinawm kan inzirtir ve lo kan kalphung. Kan system tharah policy a rinawm kan inzirtir. Ruling party apiangin kan khua, kan veng, kan bial an ti chhe ziah. Min ti chhe leh tu tur ruling party kan ni thiang lo, zpm hi. Khelh fuh kan inzirtir ve lova khelh dik kan inzirtir a ni. Chuvangin. Sorkar tha zawk kan din dawn. Sorkar tha zawk kan din dawn chuan mite aiin kan tha zawk tur a ni. Nichinah Pu Vanlalsailova'n a sawi tawh. A tha zawk kan din dawn lo nih chuan kei chu ka telna chi a ni lovang a tih kha. Kei pawh chu chu ka ni. Ka tawng lo ngai haw lo silang kan sorkar nei tawh ang hi hetia han hmeh zeuh hian hmeh chhuah theih ni seng. Tah chuan Chief Minister i ni dawn se, i ni dawn nia min ti se, ka hmet dawn lo. Ka awt lo khatiang sorkar kha. A aia tha zawk duhin vawiin in kan kal khawm a ni. Kan lo hrawn tawh te laka beidawng te vawiinah hian beiseina thar nen kan lo kal khawm a ni lawm ni. Kan tha zawk tur a ni. Kan danglam zawk tur a ni. Aw economic lamah kan kal leh lawk ang a. Principle kan nei a ni. Kan economic goal ah hian pakhat chu economic nationalism a ni. Hnam rilru pu chungin development hi kan kalpui dawn. Kan sorkar hian Preferential Store Purchase Rules 1994 a nei a. Hemi hnuaiah hian sumdawng leh industry tenau farm chi hrang hrang in register 260 vel tunah hian an awm a ni. Heng awina an thawh chhuah hi a nih leh kan sorkar chuan man man zawkin a leisak reng em? Sawi tur kan hria em? Chu rules chu a siam a, farm ho an rawn in register sap sap a, a nihna ah chuan Mizoram a siam, made in Mizoram a nih chuan hmun danga hnam dang siam aiin quality in angah Mizoram sorkarin a aia tovin a leisak tur a ni tihna a ni. Chu chu hnam rilru, nationalism, a ni. Kan Chief Minister hian vai siam khum a lo indawh a nih chuan a lilam tir ngam angem? Kei chu vai siam khumah ka mu dawn lo phawt. Minister Bangla khum te, chair te, sofa set te, parda te, heng thil reng reng hi vawi leh khatah kan ti rum rum thei kher lo vang. Kan li lam phawt ang. Zo siamin kan thlak vek ang. Han lum atang ringawt pawhin market a awm nghal a ni mai. Sikul naupang uniform thleng pawhin kan hmang thei nih chuan a lawmawm khawp ang. Mimal chu kan intilui thiang lo. Sorkar enkawl building ah reng reng vai puan parda a inzar tur a ni lo. Chu chu a ni ringawt mai. Chu chu lawm nationalism chu vai velh rih ngawt a ni lo. Chuvangin hetiang hian keimahni hnam thil kan ngaisang ang. Kan ramah Pathianin mau min pe kan hmang tangkai ang. Min pek loh a dang chawk lu chawk lu a inphun tir a ngai lo. Kan rama thil awm sa kan ngaisang ang. Mizo nula in Mizo tlangval a ngaisang ang. Mizo tlangval in Mizo nula a ngaisang ang. Kan peng lawk thei ang. Hei ka sawi man dawn lova, Baptist Kohhran ina kum 12 chhung leh Presbyterian Kohhran ina kum 10 chhunga thalai thi zat a statistic engkim ka nei a. Salvation lam tunah hianin kan thianpa pakhat in a dil leh mek a. Chutah chuan englai pawhin Mizoramah hian nau piangah mipa kan tam zawk reng. Nimahse thi kan tam lutuk. La khaikhawmin average a lakin hmeichhia pakhat zel a thiin mipa pasarih zel kan thi. Tunah hian kan population balance hi a buai tan a ni. Nakin deuhah chuan kan nula ten Mizo pasal turin hmu zo dawn lo. Vai mutia mistiri tih vel hi neih hi a ngai lo thei lo hun a thleng dawn ni. Kan society hi thlamuang tak chung sia leng kir pana kal dup dup ang kan ni. Kan hnam hi a ngaihtuahawm sorkar ngaia te sorkar leh lek phei seng chuan kan hnam hi a chhe ngawtin ka ring. Zpm kan sorkar vat a ngai, leng kir kan hnaih tawh. Chuvang chuanin kha ringawt pawh kha ngaihtuah tham a ni. Engvangi nge thalai chuti zat kan thih? Mipa nga tinge kan thih nem lutuk chhan a awm a ni. Chumi damdawi tur chu kan kalphung tharah hian kan fun tel vek a ngai. kan sawi thui hman lovang. Tichuan, zo taka development kalpui, economic nationalism, a nia kan ngaihtuah zau thiam mai awm e. A dawt leh chuan sustainability a ni. Sustainable ni tur chuan eizawnna kha hlawk tur a ni. A hlawk lo inpek hian awmzia nei lo. Sorkarin chhungkaw tin tih tur a rawn pe a, eizawnna tlak a nih si loh chuan engmah a hlawk lo. Congress sorkar pawhin NLUP hnuaiah bawng vulh turin bawngpui pahnih chhungkua an pe a, a condition ah chuan eizawnna dang khawih awih miah lo, pem awih bawk lo, sorkar atanga tanpuina dang dawn awih bawk lo a nia. Bawngpui pahnih nen chuan dinchhuah kha har khawp mai a, Thingsul pa in mi lo bia a, ka pu hei eizawn nan bawng kan hmang dawn emaw kan ti a, bawng in chawlh ni a hre si lo, mitthi awm ni a hre bawk si lo, khawchhiat ni a hre bawk si lo, eizawn nan bawng in min leh hman hlauh mai ni a ti a. Eizawnna tham, eizawnna tlak hi kan inhlui tur a ni. Chumi a nih loh chuan a sustainable lo, a sustain lo. A dawn leh ah chuan midang pawi a sawi tur ni lo, midang society te pawi a sawi tur ni lo. Eizawnna atan zu zawrh a hlawk viau a ni maithei, innghahna tlak a ni maithei. Society pawi a sawi kha kha sustainable a ni lo. A pathumna chuan sik leh sa hetiang hi a ti chhe tur a ni lo, climate, ecology a ti chhe tur a ni lo. Kan eizawnnain kan tui hna te tih rem chuan kan ram a tihchhiat a, nungcha leh mihring tana pawi a sawi chuan kha kha a tha lo. Chung chu chung thil pathum a awm chuan sustainable economic policy an ti chauh thin a ni. Kha kha kan kalpui dan tur a ni. Tin, research base in kan kal dawn. Research base awmzia chu A to Z a bul atanga tawp hmu tlangin engkim kan ti dawn. Kan ramah research base a kan kal loh avanga kan sum luang ral a tam tawh lutuk. Hetah hian a list ka nei a, ka chhiar chhuak lo mai ang, a tam em em. Hydel project ringawt pawh hi sak zawh hlim atanga rei vak lo a abandon nghal enge ni hlamchhiah nghal, hluihlawn nghal pariat leh Bairabi Tharno Project chu nen chuan pakua kan nei a ni. Mnf sorkar hmasak 28 chho kumah khan Bamboo Plant ringawt hi Processing Unit 15 hnuchhawn a awm a ni. Abandon awmze nei miah lo. Sawi tur a tam. Bamboo ah ringawt pawh hian kei ka chhinchhiah teuh mai. Tin Sairangah Pu Thenan thahnem ngai takin Sawthing herna khawl sawngbawlna hmun a lo din a, foreign khawl tha deuh deuh a chaw lut a ni. Kha kha hnua sorkar te khan lo ti puitlin sak ta se la, vawiinah hian sawthing hi a hela lei hi kan sawi ka ring tawh miah lo, kan process zo vek tawh ang, kan ding chhuak tawh ang. Mahse khang te kha lam chhe in a awm a, a pawi em em a ni. Chutiang chu a tam mai, thlai ringawt pawh kan inchin tir thlawn hnem em, kan kut a durh thlawn, kan thlan a far thlawn, kan kawng a kham thlawn a tam em em a ni. Heng zawng zawng hi research base a min kalpui loh vang a ni. Keini chuan research base zelin thil kan kalpui dawn kan tih kha hei kan hriat a ngai a ni. Tichuan, khatianga kan kalpuina turah khan pawimawh em em chu hand holding policy kan tih, bana kaih policy hi a ni. Hemi kan tih dawn hian land reform kan tih phawt a ngai a ni. Land reform ah hian kan ram hi chi hnihin kan then a, enge ni a awih tlan dan a zirin 0 to 5% kha phai zau atan kan ti ang kan ti a. 5 atanga 33% kha terracing leh zozau tan ti a ni a. Percent 33 atanga 20% thleng kha horticulture leh changkham atan kan ti a. 20 percentage chung lampang kha forest tan ruahtui te, sik leh sa te vawnga nungcha te tan kan tlang chip zelah hian forest hi dah kan tum a ni. Kha kha kan ram kan reform dan tur chi khat a ni a. A dang leh chuan a climate a zirin hmun thumah kan then mek a. A dik chiah chuan kan then fel vek tawh heng hi. Ram lum, tropical zone, a awm a, puallawi ram, subtropical zone, a awm a, ram vawt, semi-temperate zone, a awm leh a ni. Khat a chin tur kha a awm a ni. Temperate zone a chin tur kha tropical zone a chin theih loh. NLUP ah, SEDP ah duh duh chin an phal, khawiah pawh chin an phal. Red oil palm te hi Mizoram pum an ching chhuak vek, Saiha thlengin an ching, Tawngkawlawngah pawh an ching, awmzia nei lo. Chuvang chuanin research a awm lova, plan a awm lova, mipui kan intireh thei tam tawh a. Khami base khan crop zone cluster approach an tih hi kan kalpui dawn a, duh duh a ching lovin e mipui te u, helai hi chuan nangni chuan hei hi ching teh u. Tuna Pu Modiana one crop one district a tih ang deuh kha chu chu kan kalpui dan tur chu a ni. Tin, contract farming hi loh theih loh a ni. Mi ramah chuan contract farming in hna an thawk a, miin thlai sorkarin a chin tir chuan a lei ngei ngei a market an buai lo. Keini ramah chuan kan buai zel a, Sangkhazakua sawmkua pali kum khan Prohibition of Prohibition of Agriculture Produce Movement Order Congress sorkarin a siam chhuak a. He dan hnuaiah hian iskut, hmarcha, chhawhchhi, sawhthing leh raw cotton la heng panga te movement hi a control a ni he dan hmang hian. Sawhthing pawh a control tlat a, a tender duh lo a, auction tir duh lo va, An sangawi zawnpui Bangapa Sundara Lia kha tlawm takin an lei tir char char a, tumah sawhthing permit an pe ve duh lova, kan sawhthing ah khan competition a awm lo vangin mipuiin kan ti tawih ta a ni. He dan hi a hnawk khawp mai. Sangkhazakua Sawmkua Pakua ah mnf an lo sorkar a, he dan hi an amend a ni. An nina han amend chuan Thlai chi hrang hrang an control kha Congress in panga chauh an control laiin mnf chuan 38 an rawn control ta a. A list hi kan en a, thlai hming hriat loh ka ngah mai. Mizoram ah hetiang kan ching emaw ni le tih tur te pawh a awm. Mizoram a awm lo thlengin a awm a nih chu. Khang zawng zawng khan khap ta vek a ni. Chuvang chuan mipui tan dinchhuah ngaihna a awm lo reng reng a, keini chuan he dan hi her danglamin Contract farming in kan kal dawn a, nakuma Pathian zara kan lo sorkar chuan leiba kan ngah dawn hle. Thenkhat chuan kum khat chhung hi chu development holiday puang mai teh u. Year of consolidation ah a insawng nan hmang mai ro te pawh min ti hial a ni. Tichuan tuna kan leiba hi mnf ina lo bat tawh sa hi Tun atanga kum 50 ah kan rul tla dawn chauh a ni leh nghal a, a rei dawn khawp mai. Chuvangin nakum maiah khi chuan project lian te chu kan ti zung zung thei kher lovang. Power project erawh hi chu kalpui nghal kan duh ngei ngei dawn a ni. Power hi chu kan top priority a ni ringawt mai ni. Amaherawh chu nakumah khian thil dang kan ti tam thei lual lo a nih pawhin Kun hnathawktute thlai thar kan lei ang tiin tunah hian thutlukna kan siam tawh a, thil pali sawhthing, aieng, hmarcha leh hmunphiah hemi pali hi a ret kan puang chhuak tawh a, hei kan lei dawn a ni. Contract farming in hei kan kalpui anga hmanzanah Sawikhawmna a awm a, rorelna dik duhtute buatsaih a ni a. Kan ramah hian kan hming hi a tha hlawm khawp mai a. Dan tha duah tih te pawh hi zelah te hian an lo tang ve nawlh nawlh a. Rorelna tha duh te hian duhsak zawk te an lo neih vak chuan dik bik hauh dawn lo va. Khatah khan kan sawhtheng kha min sawi sawp sak hle, ram a ti bua an ti a ni. Mizorama la hman tangkai loh ram awl tam zia hi zin ula in hre mai ang. Khaw pakhat leh pakhat inkarah ringawt pawh hian la hman tangkai reng reng lo zau lutuk ren tur a ni lo. Development kan thawh dawn reng reng chuan a man pek a ngai lo. Tui kan khuah chuan a chim tur te, a sik leh sa a nghawng tur te a awm zel. Kawngpui kan laih chuan a vungin min tihbuai zia hi ti ru, a man kan pe lawm. Development ah chuanin a man pek a ngai awm ve a, sawhthing a nih avanga ram tichhe ta a vei viau. Ram tihchhiat vawiin ah hian kan vei dawn a nih chuan NHIDCL in kan ram an tihchhiat hi i vei hmasa ang u, a rapthlak daih zawk. Mahnia ka bialah ka han kal a, kan zawlpui lei let te khi kuminah hian kan nei thei dawn nge dawn lo kan hre lo. JCB nen lui pali a rawn hnawh chu kan clear thei a, a rawn sur leh chuan a rawn hnawh leh dawn kan clear seng dawn lo. Heng te hian lawm ni vei awm zawk. Dik tak chuan sawhthing hian ram a ti chhe vak lo. Sawhthing hmun hlui leh buh hmun hlui ah hian en ula, sawhthing hmunah chula thing a thang chak zawk vek. Buh chin nan pawh a tha zawk daih. Chuti em em in ram a ti chhe lo. Sawhthing chin sawi chhe tute hi chu Thingtlang lo neitute khan lo chhinchhiah ve mai rawh u. Ram a ti chhe miah lo kan ti lo. Mahse, tuna kan lo neitute hi ration lak dawna buai thin te an ni. Kum tawp Christmas thawhlawm pawh lungngai te an ni. An chemkawm technology hmanga chhanchhuah phawt kan duh. Thil dang an thiam lo. Hei hi a short term policy kum khat a thar thei a ni. Chumi mang chuan kum thum chhung kan ti tho tho dawn kan ti a ni. Eng ang pawh hian sawi chhia se lang, kan mipui ten an mamawh sawhthing chin te hmarcha tih te hi kan ti dawn tho tho chu chuan ni mai. Kum thum chhung chauh a ni kan sawi ni sawhthing bik hi. Kum thum hnu lamah chuan a permanent system in a mechanization in scientific method in tih hi kan sawi tel ziah. Kum thum chhung hian kan chhiat em em hman kan ring reng reng lo. Kan lo chhe deuh a nih pawhin he lama a chawi kan tur mipui te kan ngaihtuah khan a man kan ti tho tho. Tin, a minimum rate kan fix a 50 kan ti a. Chutah chuan 50 a tender chhang duh lo awm ta se tih velah, lo awm lo ta se tih velah te min han chin pawr viau an tum. Support price nge in pek dawn, market intervention scheme zawk nge chuti kha ti an ti. Sap tawngah kan buai lo. A scheme hmingah kan buai lo duh leh varak bawp pawh ti rawh se pawi lo reng reng. A aia tova lei duh an awm loh chuan a tlawmin kan lei tir mai ang. Kan hnawh khat dawn a ni mai ni kan budget atangin. Chu chu a ni mai. Semral tur ringawt pawh vaibel se 750 te kum khatan dan lawm ni. Chutiang zat zat dah ngai dawn bawk si lo, kan chhuh chhuak vek tawh leh nghal. Chuvangin heng hi kan mipuite mamawh a nih avangin kan ti dawn a ni. Keini hi chuan mipuiten an nghakhlel tawh. Tin, thlai zawng zawng kan lei seng lo, kan afford lo. Kan lei thei lo hi a market mumal zawk a duan sak ngai a tam hle. Chu chu vegetable supply chain kan han tih hi a ni a. Tomato te pawh an han chin hnem deuh chuan a hnawng mai. Nangni khuain tomato lo ching rawh u, nangni khuan alu, he lamah zik hlum, he lamah dawn fawh, he lamah lakhuih thei, he lamah sap thei. Khatiang khan nichina land reform ka sawi ang khan mumal takin plan neiin kan ti dawn a, hei telhawng te pawh a tha duh kan hria, oil palm te pawh a lo ti tawh sa tih puitlin a ngai, rubber te, kuhva te, a chi hrang hrang tha tak tak a awm a, cooperative society pawh heng atan hian tangkai taka hman kan tum a, kan sawi chipchiar hman lo ang a, heng te hi a ret siama va lei sak a zawng khan kan cover seng lo, amaherawh chu khang ho kha vegetable supply chain siamin mumal takin a market nena an inthlunzawm theih dan kawng kan siamsak bawk dawn a ni. Tichuan, hand holding kan han tihah hian pawimawh deuh chu bul tanna a ni. Bul tanna chhungkuain kan mamawh. Tunah hian bazar a inzuar te te pawh hianin cheng sing khat hi chu nei la, hei chuan han la ve thei lang, a bak hi chu A ka rul leh mai anga ka ding chhuak ang ti te, sing khat lek a ding chhuak thei tur te pawh kan awm ang. Sing nga ding chhuak thei tur te pawh kan awm ang. Puan hrui dawr te kan han ti ve dawn a, thlalak te, a chau kan siam ve teh ang, a English medium kan din zawk teh ang. Khawpuiah hian urban poor kan tih, khawpui chhunga chhungkaw tam tak tuna thawh bik nei lo, a rem rem kan thawk mai ti thin chhungkua kan ngah em em. Hemi te dinhmun hi a ngel nghet lo a ni. Eizawnna fum fe an nei reng reng lo. Heng ho tan hian kan hand holding policy hi a pawimawh em em. Mawmbati siam ringawt pawh i lo tuipui a ni thei e. Kha kha chu kan eizawnna hrang hrang chu inhrethiam vek sawi sawi duah ngai lo vang. A bul tanna in nei chuan sorkar in mamawh lo, in tan mai ang, in ding chhuak mai ang. A bul tanna nei lo, ding chhuak thei lo an la tam lutuk. Heng ho hi kan pui dawn, kan en dik dawn a, a eizawn nana thlan hi eizawnna tlak a ni em, a hlawk em, market a awm em? Anmahni chhungkua hi puih tlak an ni em? An holding atangin sum pe ta ila, zu man an hmang ral mai mai dawn nge an din chhuah pui dawn? Nichina ka sawi ta ang khan party line ni lovin, vote zawn nan ni lovin, party sawi lovin a ding chhuak tur khawtinah fet takin a tirah chuan tlem rem rawmin kan tan ang. E, kan mamawh ang kha a line department mithiam tena ngun taka an en en dik a, chi hrang hranga kan en dik a, puitlak an nih chuan an mamawh ang kha kan pui mai dawn a ni. Chu chu bul tanna tur a ni ta a ni. ZN, zpm ni lo pawhin a dawn thei nih chu. Chuti a nih chuan zpm nih kher pawh ngai lo nih chu an han ti a, a mawl thlak khawp mai. Zpm i nih loh chuan Zpm i tih chak lo a sorkar loh chuan han holding i dawng dawn lo reng reng. Kha policy kha tuin nge rawn ti ang? Chuvangin heng kan vote chhuak duh a nih chuan zpm a kan luh te ngai a, zpm kan tih tam te ngai a ni. Zpm sorkar hlo avanga a butut zawnga indial indial hi a kham awm ve reng reng tawh. Chuvangin khatiang khan kan han ti ang a. Tichuanin bul tanna kan pe ang. Kan thalai rual entrepreneur lampanga skill development lama kal tur zawng zawng pawh project siam rawh u. In project kha a that phawt chuan nangmahni kha mi hlawhtling turin nih phawt chuan kan pui ang che u. Bul tanna kan pe ang che u. Hman deuh khan hman kumah khan tlangval pathum thil pakhat siam chhuahna lam kawnga thiamna nei pass vek tawh. A factory dinna tur ram pawh nei tha deuh nei an rawn leng a, an harsatna chu a approach road laihna kan nei lo an ti a ni. A kawng laihna ringawt pawh kha an ban phak tawh lo an ni chuan a hung a ngai anga, power lak luh a ngai anga, water connection a ngai anga, building a ngai anga, machinery a ngai anga, thawk tu hlawh a ngai bawk dawn a ni. Khang zawng zawng kha an chakna in a tlin lo, puitu an ngai, an bana kaitu an mamawh. Chuvang chuan bana kaih policy hi kaih tlak te kaih nan a ni. Kaih pawh a kal duh lo, kan kai dawn lo. Kaih a kal duh te tan a ni. Tichuan, chutianga a bul tanna kan a intum sak hnuah chuan loan kan ti dawn a ni. A inbialtupa tur bial viltu rei lo te candidate puitlinga kan puan tur bu chhan zo a awm a, pro pastor angin ni e kan tia, pastor puitlinga kan la ordain dawn a ni, kan ordain tep tawh nia, kar leh lamah chuanin a ni tawh mai thei. Nichinah a thusawi kan ngaithla tawh a, loan chungchangah an ni te aia hria expert Mizo zingah an awm chuang lo. Chu chu kan hotu a ni, kan van nei a ni. Entrepreneur tha tam ber hi zpm an ni. He lamah hian hma kan la nasa dawn a, hetah hian loan a hi kan sawi duh chu CGFT, MSE an tia sawi deh duah khawp mai, tawi zawngin Credit Guarantee Facility tih te, Credit Guarantee Scheme tih te a awm a ni. Chu chu an update zel an update zel a, kumina an update ni nun ber kha April ni khat atanga hman tura tih a ni ta a ni. Kumin April ni khat atanga kan hman tur ah chuan chi hrang hrang a awm a, India ram mipui zawng zawngin an hman tur a awm a, hmeichhe tan duhsakna bik a awm a, North East tan duhsakna bik a awm a, Tribal tan Tribal Hub a la awm leh a ni. Kan van nei leh zual a nih chu. Chu chu kumin April ni khat atang khan loan lak theih kha an rawn ti pung a, nuaih zanga thleng loan a lak theih tawh a ni. Khami nuaiah khan loan kan va la nga, nuai nga la duh te, nuai sawm, nuai sawm nga, nuai za la duh te pawh kan awm ang. Chutah chuan a scheme a zirin margin money a awm a ni. Margin money chu za a 15 atanga za 35 thleng a ni. Chumi awmzia chu za 35 margin money ang chi i lak chuan i loan lak atanga za 35 kha i rawlh a ngai lo. India sorkarin a rulh sak dawn che ni, a vai rulh kha a ngai lo. Tichuan, khang loan la ho zawng zawng tan khan Credit Guarantee Trust khan guarantor an tan sak vek ta a ni. He mi hian loan a rulh theih loh chuan ka rulh sak ang an ti a, a a hriat awlsam zawngin India sorkar hi guarantor ah a tang i ti mai ang, chu chu a ni ber mai. Ministry of nge ni hemi Micro, Small and Medium Enterprise hnuaia awm a ni a. Tichuanin khamiah khanin loan la zawng zawng kha min rulh sak dawn tihna lam a ni lo va, loan latu kha rul thei lo dinhmunah lo awm palh thei a ni. Cancer a lo vei thei, accident ah ramtui lei loin a awm thei, a thi thei. Khang a lo thlen khan Credit Guarantee Trust khan kan rulh sak ange an ti a, tichuan guarantor an tang thlap mai ni. Bank khan loan an pek chhuah kha engti kawng pawhin an hmu let leh dawn tih an hria a, pek chhuah khan chak em em mai ni. Hei a mimal hming chu sawi lo ila, Mizo zinga bank lama tawngsang ber ber te Kan Mizo tlangval te, kan policy a tui tak tak an awm a, kan inbe reng a. Nakinah zpm a lo sorkar chuan khang loan la tur kha keinin kan han thlei anga kan inthli fim ang a, bank nen MOU kan sign dawn a ni. Tichuan, keinin a dawngtu tur kan peng a, bank in an rawn pe ang a, tichuan bank nen atang tlang a tih tur a ni a, kan budget atanga tih ngai pawh a ni lo. Chung tih hun tur te chu Mizo bank lama service a kan neih senior ber ber te hianin an thlir reng a, an phur em em a, thurawn te tih dan tur te min rawn hrilh a, min rawn pe reng a ni. Chung hun chu lo thleng thuai thuai seng kan duh hle a, helaiah a ti thang sa a hre bel em em te kan lo nei bawk nen. Tiang chuanin a khami a bana kaih policy a bul tanna Tawng khawp lo, kal zel duh loan mamawh te tan pawh khan kal zelna tur a awm chho dawn ta a ni. Chutiang chu kan inkaihruai chho zelna tur a nia. A tawp dana kan sawi duh chu Gujarat-ah te, Sikkim-ah te thalai tan dinchhuah awl em em a ni. Khawlaiah te Advertisement ang deuhin thil an tar a, thalai entrepreneurship lama loan la duh an puih theih thu te an tar kuau kuau mai ni. Khatiang sorkarna hnuaiah chuan mipui tan, mi rethei tan, khawpuia cheng, urban poor kan tih tak tan te, thingtlanga kut hnathawk tan te, a tua tan pawh khan dinchhuah a awl em em a ni. Vawiinah hian dinchhuah tum ve ta ila, Kan tun sorkar hnuai chuan dinchhuah ngaihna vang em em a ni. Kawng hi a ping vek mai a ni. Loan pawh han la dawn ila a ping mup mai a ni. Kuar an tawrh tur kan hmu zo tawh lo. Engkim mai hi a ping vel vek a ni. Chutah tak chuan keini chuan he kan han holding policy hmang hian kawng hawn thar leh a dingchhuak duhte dinchhuah theihna sorkar pek hi kan tum a ni ta a ni. Chuvangin zpm a lo sorkar chuan chhungkaw rual il dinchhuah tum chu kan dingchhuak zawk zawt ang a, kum nga chhung pawhin kan kal thui hman viau ang. Tichuan sorkarin a um zui zel ang. Tunah chuan sangha dil tanpuina te an pe a, an enpui lo. Sangha dil nei miah lo pawh an pe tho. Kha kha development a ni lo reng reng. Keini chuan a hmang dikim kan um zui ang, kan enkawl zel ang. Tichuan an hlawhtlinna te media kan tar lang ang a, kumina chhungkua ding chhuak eng emaw zat hi kan awt anga nakumah tih ve kan chak ang. Khatiang mi zela kha kan dawm kang ang a, tichuan kum nga chhung hi chuanin kaih theih chhungkua kaih thelh tha lai bana kai a kal duh ho zawng zawng hi chu kum nga chhung hi chuanin kan inkai kal hman mai awm mang e tiin beiseina sang tak kan nei a ni. Kha kan policy a ni a, in kalphung thar chu enge ni an ti tei vet a. Party sorkar engtin nge in paih dawn, mipui sorkar engtin nge an ti a. Party anga kan kal thin dan kan duh lo a, kan rorelna a party dang kan telh dan te kha village level atanga Chief Minister level thlengin party dang te nena thu tlanga tih tur kan duang a ni. NGO te nena tih tur kan duang a ni. A nihna takah chuan tun dinhmunah chuan hun kal zel turah chuan mamawh a lo danglam zel a kan sawi thei lo. Tun dinhmunah hi chuanin zpm policy bak Emaw, a aia tha emaw hi duan tur a awm tawh chuangin kei chuan ka hre lo. Chumi neitute chu kan ni a, chuvang chuan theihtawpin helai hian tan la ila, kan ralthuam ber chu thawhrimna a ni. Lei kan laih dau, kan laih pawhin kan tan chuan kan lai chak. Kan tinthlah dah chuan kan lai tlem mai a ni. Politic pawh chu tho chu a ni. Kan tana kan thawhrim chuan ram kan la ang. Helai bialah pawh hian hnehna kan chang ngei ang. Helaia kan candidate tur hi kan minu tak sorkar huna pawha mi pawimawh tur a ni tih lo hria ula, i lo thlauh hauh suh u. Theihtawp lo chhuah ula, hlawhtlin ngei in tum dawn nia ka lawm e.